Tunah hian Vairengte thlang helaia Mizoram lo lut tur zawng zawng te screening leh disinfection an lo tihna hmun ah kan awm a. Hei kan hmuh ang hian ka hnungah hian motor an sanitize na hmun te, Health Department ina screening an lo tihna hmun te a awm a. Tichuan kan lut anga engtiang takin nge helaiah hian thawktute hian hna an lo thawh kan zawt chiang dawn a ni. Khawngaihin i hming min lo hrilh hmasa. Lalrinmawia. Helaiah hian disinfection team angin in lo duty a tiraw? Tichuan eng nge nangni hian in lo tih ber? Tilai motor lo kal apiang kan lo sanitize ni mai. Tichuan ni leh tilaiah hianin chhun zan zawmin in duty nge a motor te in inhnahkhawm tir thin? Aw, chhum lo zat mu lo in tian kan duty a, day leh night kan awm a, day hi zing dar sarih dar dar sarih atangin kan tan a, chuan tlai dar ruk thleng, chuan zan lamah dar ruk atangin a tuk zing dar sarih thleng tichuan rotation kan insiam ve a ni. Kan sawi tak ang khan Mizorama lo lut tur lirthei chi hrang hrang te thlang lamah khuan a ding teuh a, khang lirthei enkawltu te driver te handyman te kha ti laiah hian lo kalin an motor helai hmunah hian an sanitize a, chumi rual chuan helaiah hian anmahni kha dan angin Mizoram ah bungrua an lo phur lut em tih M-pass an permit te check an lo check sak a, tin chu mai bakah chuan anmahni hi screening helaia medical duty te hian an lo tihsak thin a ni. Helaia duty te hian engtiang chiahin nge he hrileng laka Mizoram a him zel theihna tur atana helaia hma an lo lak dan te min hrilh dawn a ni. Tihian duty post chhungah khan ka han lut a, ih a chhungah hei thawktu ten a hna tul an lo thawk mawlh mawlh mai a, chutih lai chuan ih helai incharge Doctor C Lalhmingmawi mo Varengte CHC ih ani hi helai hmalakna chungchanga mawhphurtu ber a ni a, ani hian an hmalak dan te leh engtiangin nge he screening hian tih chhoh te he screening ah hian eng ang te nge eng eng te nge an lo tih tih te eh mi han hrilh sel a tha awm e. Awle ka lawm e, hei helai tuna kan awmna hi eh tun hnaia ni 13 a kan luh thlakna chauh a ni ta a, A hma zawng khanin Excise gate ah khianin February ni 11 atang khan kan lo duty tan tawh ta a, chuanin ih chutah chuanin office hours chauh kan la duty ta a, chuanin police gate ah kan chhuk thla a March ni 12 khan, chuan chuta tang chuanin day leh night in 24/7 in kan duty ve ta char char ta police ho bulah, chuan chutah chuanin kan han awm char char a. Amaherawh chu ih khi lampang ah khian awm reng kha rem lo a, hei helai ah hianin kan SDO in eh kan awmna tur bik hi medical screening site hi min sak sak a hei tunah pawh hian hei kan la ti zel a, kan la peih lutuk lo a amaherawh chu ih kan lut thla ruai a ni 13 khan chuanin ni 11 February 2020 atang khanin eh kan screen tawh zat chu. Motor hi 30 1 7 12 a nia, chuan mihring hi 6 9 6 6 6 chuan ih facility a hei quarantine tura kan tirh tawh ho hi heta tang chuan mi 4 27 an nia, chuan in lama lo in quarantine tura kan chah ho hi mi 1 6 46 a ni, chuanin hei stranded passengers kan tia khualzin tangkhang ho kha khang ho kha hetah hian a kan lo screen ho zat chu mi 3675 an ni kan hmuh ang hianin thermographic handheld camera hi pahnih kan dawng a tunah hianin hei kan hmang nghal char char a a awlsam phah khawp mai screening pawh. Ani leh khang ho te kha in lo screen ta in screen kha in duh tawk mai lo niin ka hria. Anmahni kha khawi a kal zel tur nge, eng mi nge tih thleng khan khatiang khanin chip chiah deuhin in lo la thin ni ka hria. Kha kha eng tih ang tin, eng ang chin nge in chhinchhiah thin dan? Aw, i an motor number kan lo zawt ta a, chuanin motor eng ang nge kan zawt bawk ta. Chuan driver hming, handyman hming, chuan an phone number, chuan khawi hmun atanga rawn zin rawn kal nge an nih? Kan zawt bawk ta a, chuan an tawpna hmun tur kan zawt bawk ta a. Chuan a bikin eng nge stranded bikah khan chuan flight an nih te khan chuan khawi flight a rawn tum nge tih te khatiang thleng khan kan zawt. Khatiang kha a hnu zelah positive palh pawh awm se awlsam takin a chhui thei dawn em aw? Aw ni e, tunah pawh hianin eng nge hmanni lawka positive ang chi ho te pawh kha heta kan lo screen te an awm ve nual ta. Kha kha bus khat te motor khat a chuang ho te kha tu tu nge tiin Aizawl lam atangin min rawn zawt fo. Helai hian screening an lo ti mawlh mawlh mai a, ih screening ti tute hian eng nge an tih chiah? Ih tunah khan eng nge i phone hmang khan i han kheuh neuh neuh a eng nge i lo tih? Aw M-pass ih ID an rawn neih hi a dik nge dik lo tih kan lo check a, Mizoram a lut thei tur an ni nge ni lo tih kha kan lo en a ni. Tichuanin in lo en a tikhan in register a, a dik hnuah chuan an kal thei chauh tihna a ni maw? Aw a dik hnuah khanin kan submit a kan submit theih chin ang chiah kha an tlang. Hemi kan slip pek hi nikhat atan chauh a dam ta chuan hemi nei lo kha chu medical screening an nei lo tihna a ni mai ta. Chuan Chu chu i police check gate atang khian an tlang thei lo tihna a mi? Aw kan slip tel lo chuan kan slip lo nei lo hi chu medic ah police ah an tlang thei lo hrim hrim. Chumi awmzia chu kan screen a tel lo chuanin Mizoram an lut thei lo tihna a ni ta hetlam pang atang chuan. Chuan hemi hi kan han tihna chhan chu ah positive te an lo awmin awlsam taka kan track let theihna tur atan a ni. Tichuanin ni lehkha tia ang chi ho kha tah khan inziak lut ve leh zel tihna a mi? Aw kan ziak lut a. Chuan ih hetlai hemi register ah hian kan ziah luh mai bakah hian stranded kan han tih tangkhang ho ang chi te stranded ni lo home quarantine leh facility quarantine tur ang chi hi a hran pahin bu hranah kan ziak leh.